Le lo kal ru le hei vawiin sunday nia sunday tlangah cross kan phun ve dawn a hei kan thian ho in hei heti lai hi cross hi kan phun ve dawn hei hi ah tlang kangchhekawn tlang a ni hei hian hei kan phun ve dawn a thian ho te in aw sunday pualin kan te kan phun ve dawn a ni. Aw tunah hian hei kan lai tan mek a hei heti lai hian hei heti lai hian cross phun dawn a ni tlang hmun hrim hrim hi a tlang hrim hrim hi nuam a sawi tawh ang khan kan la kual lawk ang a an laih chhung te in ka va la kual lawk dawn a ni aw kalkawng hi ka phei deuh thin a. A ram hnuai ang reng khawp mai a thlang lamah hian kan kal ang e hei tlang ram hrim hrim a nia ti ngai hi bakah hetiang lai hi ah mizo film te pawh an rawn shoot ve tawh a an rawn chang ve tawh ti ila J C B in hei a lai kual a chuan chu tlai hi quarters tur niin ka hria a sawi sual loh chuan thil an sa dawn a chuan hei. Tlang ruam hrim hrim a nia nuam khawp mai a tunah hian video te ah in shoot duh te chuan a rem umm a rem khawp mai saw saw tinglai tlangah te sawn kan la dawn a saw lai tlangah sawn ka va kal chhin ang e ka va kal aw tunah hian hetah hian kan cross kan cross phunna turah khan ka va kal leh lawk dawn a cross kan phun dawn a hei kan thian ho in tlangah tlai hi bethel nan hmang fo a kan phun dawn a ni a thekawn hai va hahthlak reuh ve umm hei hian kan phun dawn a khaw kan lai mek a umm kan rawn phun kan phun lai te kan rawn la leh dawn a ni aw phun dul e tunah hian phun dawn a phun mek a ni kan la kual lawk ang e tinai hmun hi hei bethel nan hmang tlangpui ah hian zanah an bethel thin a. Tlang ram khawp mai a hmun hi nuam a in lo kal ve ziah thin dawn nia aw hei hi vawinia kan cross pun chu a ni a hei tunah hian kan thian.